Thlirtu leh ngaithlatute thaw leh ni chibai leh vek ule. Tun tumah chuan football thuleng atangin kan tan chho leh mai dawn a, inkhel result han sawi tur a awm loh avangin football thuleng ngaihnawm tak in ngaithla ho chho leh dawn ang aw. A bul tan nan Kofane lam atangin tan ta ila, kum 20 lek a upa Kofane hi nizan lamah khanin a agent chuan Arsenal in an duh ngei thu a rawn ti chiang ta a, Leverkusen lam hian ani hi chhuahtir an phal leh phal loh sawi la awm lem lo mah se Arsenal hian an duh tih chu a rawn chiang ta a ni. A agent meuhin hemi chungchang hi a rawn tarlan takah chuan Arsenal team hian an seng luh mai te pawh a rinawm. Tun dinhmuna Kofane hlutna hi pound million 85 vel lai a ni a, Arsenal team hian theih chhuak ngam tak maw? Arsenal team tana lo inlan tawh Alan Smith pawhin thu thar a rawn nei a, Chelsea team ina an mamawh ber chu goalkeeper thar a nih thu a rawn sawi. Robert Sanchez hian sawisel a hlawh thin ang reng khawp mai a, tun dinhmunah pawh Arsenal legend hian hetiang chungchang hi a rawn sawi ve leh ta a ni. Alan Smith chuan Chelsea team hian tha taka season khar an duh emaw khelh an duh nih chuan goalkeeper tha zawk an mamawh a ni. Robert Sanchez hi champion pui thei khawp goalkeeper a ni lova, chu chu Chelsea team pawh hian an hriat ngei ka ring bawk. Mi thar seng luh an mamawh dawn a, chumi chu an tih ngei pawh ka beisei tihin a rawn sawi. Victor Osimhen pawhin thu thar a rawn nei a, nizan lamah khan English media ten an tarlan dan chuan Arsenal team chu zawm a hreh loh thu a sawi niin an tarlang. Kan hriat tangin Arsenal team hian striker thar seng luh an tum ruh ang reng khawp mai a, chumi tan chuan Victor Osimhen lam hi an hawi ta a ang hle. Mahse, thenkhatah erawh chuan Galatasaray lam hian hralh an tum loh thu an sawi niin a lang thung a, enga pawh chu ni ta se, Arsenal team hian striker thar chu seng luh an tum ngei a ang hle. Tottenham Hotspur goalkeeper Vicario pawh Juventus lamah a kal dawn tih a chiang ta a, nizan lamah khan loan in engkim tihfel a nih tak thu puangin tun atang rei lo teah anni hian an seng lut ang. Juve lam hian goalkeeper thar an zawng chho zel a, chumi tan chuan Vicario lam hi an hawi chho ta a ni. Inremna tluantling engkim a awm chho tawh a, an seng lut thuai tur a ngaih a ni. Sergio Busquets pawhin coaching lam chu a luhchilh chho ve dawn ta a, Barcelona a kir tur thu tih chian ni tahin Barcelona B team chu a kaihruai dawn a, assistant coach hna a thawk ang. Sergio Busquets hi Barca tan ropui takin a lo inlan tawh thin a, hemi hnu hian chhuakin Inter Miami tan Messi hoin an khel a, season a tawp rualin football khelh a chawlhsan. Hemi hnu hian coaching chu a luhchilh zui nghal a, Barcelona B team assistant coach hna chu a thawk dawn ta a ni. Rodri pawhin club thar a nei dawn tih a chiang ta a, nizan lamah khan Fabian a rawn tarlan dan chuan Barcelona chuan an seng lut dawn tih a chiang ta a, Barcelona lamah a thlawk lut lai hmuh a ni tawh bawk a, vawiin lamah medical test te hmachhawn dawnin tun atang rei lo te ah hian an seng luh thu an puang dawn ta a ni. Rodri jersey number hak tur pawh an ti chiang tawh a, number 60 a ha ang. Kan hriat tangin Rodri hian Barca a zawm duh thu a lo sawi tawh a, Real Madrid nen sawi zawm ni hman mah se Barcelona hi a pan dawn ta zawk a ni. Vawiin lamah medical test a nei dawn kan tih kha Barcelona training ground ah te pawh hmuh a ni tawh a, tun atanga rei lo te ah hian Barca hian ani hi an seng luh thu an puang dawn ta a ni. Xabi Alonso pawhin thu thar a rawn nei a, season thar lo awm tur chu a nghahhlelh thu leh pre-season tur an hman dan atanga teh phei chuan an that tawk thu a sawi a, season tha tak an hman ngei a beisei thu a sawi bawk. Alonso chuan kan team hi kan tha tawk em em a, squad kan nei chhah bawk a, season tha tak kan hman ngei pawh ka beisei bawk. Eng pawh thleng thei a la ni a, tun dinhmunah chuan kan tha tawk viau e tiin a rawn sawi. Luis Enrique pawh France Cup-a a vanduai zawka an tan hnu khan media ten an zawhna chu a rawn chhang a, Luis Enrique chuan, Kan khel tha viauin kei chuan ka hria. French Super Cup final kan khel a, no mawi chawi chu kan tum viau a, kan vanduai ta mai a ni. Kan team te kha han en ta ula, kan tha tawkin kei chuan ka hmu a, season tha taka hmang thei turin kan tha tawk tih pawh an lantir a ni. Kan vanduai ve mai chauh a ni e. Chutih rual chuan kan hmachhawn team te an tha khawp mai a, kan lawmpui bawk. Chutih rual chuanin kan khelh danah kan lawm bawk a, season tha takin kan hmang dawn tih pawh a chiang e tiin Luis Enrique chuan a rawn sawi a, chak lo mahse a tha lai chu a rawn hmu tel tho tihna nih chu. Jamie Carragher pawhin United chungchangah a ngaihdan chu rawn chhak chhuak ve leh taiin Carragher chuan Michael Carrick hnuaia United team chu an that tawk loh thu leh Premier League beisei tur an nih loh thu a rawn sawi. Carrick chuan United hian beiseina sang nei viau suh se, Premier League-ah hian an champion dawn lo tih ka chiang a, danglam bik pawh a thlen ka ring lo bawk. He team quality hi han en ta ula, champion thei quality an ni lo a ni. An khelh tur a tam sawt dawn a, Carrick hi tha viau mah se, champion thei tur em chu an la ni lova, chutiang quality chu an nei lo bawk. Transfer an hmang tha tawk lo bawk a, chuvang chuanin anmahni tantute pawh hi beiseina sang tak nei lo se ka duhpui hle tiin a rawn sawi. Bayern Munich ina pre-season tour match an neih tumah Jamal Musiala awm dan kha kan hmu tlang ang a, ni khaw hre loin a tlu tep a nih kha. Hemi chungchangah hian Bayern Munich chuan thu thar an rawn nei a, Musiala chu ngaihtuahawm a nih loh thu an rawn sawi. Kha inkhel han Musiala hi mak tak maiin a rawn awm a nih kha, sawi thiam te pawh a har e. Ni khaw hre loin a tlu lo chauh a ni a, buaipui niin lak chhuah a ni zui ta. Hemi chungchangah hian Bayern hian thu thar rawn neihin ngaihtuahawm a nih loh thu an rawn sawi. Enga pawh chu ni ta se hydration break neih chungchang te pawh a that zia hei chuan a rawn ti lang te pawh kan ti thei ang. Dehydration vang ni te pawhin an sawi nghe nghe a ni. Indian Super League club Jamshedpur lam pawhin nizan khan thu thar an rawn nei a, an club an hralhna zat chu rawn ti chiang tahin cheng za lek a nih thu an rawn sawi. Kan hriat angin season thar Indian Super League ah Jamshedpur hmel hi kan hmu tawh dawn lova, Churchill Brothers nen chuan an inlei fel tawh a nih kha. Hetah hianin an inleina zat hi an rawn ti chiang a, inlei ve hrim hrim ni tur ang khanin pawisa an inpe tin a nih chu. Cheng za lekin an lo inhralh a ni. Enga pawh chu ni ta se, Jamshedpur hi Indian Super League ah kan hmu tawh dawn lova, Churchill Brothers lam chu kan hmu tawh dawn a ni. Jamshedpur lam hi kan hriat angin Tata Steel lamin an enkawl mek a, mahse, kaihruai zui thei tawh lovin an hralh zui ta a ni. Churchill Brothers lam hian an player thenkhat te leh coaching staff te chu an chhawm tel dawn niin an sawi bawk. English chanchin bu lar tak ten an tarlan dan chuan Manchester United chuan Martin Zubimendi chu an duh thu an sawi ve ta niin a lang a, Anni seng luh tum hian theitawp an chhuah ve dawn ta niin an sawi. Kan hriat angin tun hnaiah Zubimendi hian khelhna hmun a chang tam tawh dawn lo tih sawi thawm a leng nasa hle a, season liam ta ah pawh khan a chang tam tawh lo a ni. Tun dinhmunah hralh an phal niin sawi a awm leh bawk a, hemi ah hian Real Madrid nen thuk takin sawi zawm an ni nghe nghe a, United team pawh an rawn lang zui ve leh ta a ni. Enzo Maresca pawhin thu thar a rawn nei a, an chak zo loh hnu khan City club hotute chuan Enzo Fernandez chu la lut turin a hrilh niin a lang a, Community Shield-a an mualpho hnu khan an tlar lai lam chu thuam chak turin club hotute a hrilh ta a ni. Rodri a chhuak dawn a, chumi hmun ruak luahkhattu tur atan chuan Enzo Fernandez hi seng lut turin club hotute a hrilh ta tihna nih chu. Nizan lamah khan English media lam vekin an tarlan danin United lam pawhin Carlos Baleba chu seng luh an tum leh ta niin a lang a, Brighton atangin a man zatah pound million 60 atanga 65 vel chu thehchhuah an phal niin an sawi. Baleba hi Brighton lam hian a manah pound million 100 vel an chhiar thung a, United lam erawh hi chuanin a man hi tihtlawm an tum hle a, lei ngamna zat chu an titlawm tin a nih chu. Cameroon international player hi kan hriat ang khanin player tha tak tlar lai lama che tha tak a ni a, a ni seng luh hi United hian an tum leh dawn ta a ni. Scottish Football Association lam pawhin thu thar an rawn nei a, Gianni Infantino lam an tan tawh loh thu leh inthlan lo awm leh turah pawh a ni chu thlan nawn leh an tum loh thu an rawn ti chiang ta. Gianni Infantino hian thlawptu a nei chhe ang reng khawp mai a, tun dinhmunah pawh Scottish Football Association lam chuan an thlawp loh thu an rawn sawi ve leh ta a ni. Europe lam atang hian thlawptu a nei chhe ta khawp mai a, continent dang lam atang hianin thlawptu a nei that a ngai chho hle dawn a ang hle. Infantino chet dan hian sawisel a hlawh ang reng khawp mai a, inthlan lo awm turah pawh vote a hmuh tlem phah thei tlat mai. Liverpool captain Van Dijk pawhin thu thar a rawn nei a, an tlar hnung lam te chu hun pek an ngaih tur thu leh tun dinhmunah an that tawk hle thu a sawi. Van Dijk chuan kan tha tawk a, chutih rual chuan hun pek belh kan la mamawh dawn a ni. Jeremy Jacquet leh Araujo te an tha kawp mai a, khelhpui pawh an nuam e. Kan tha tlang dawn tih a chiang a, season liam ta ai zawng khan tlar hnung lam chu kan khavin kan tha dawn a ni. A nghahhlelh awm hle bawk. Kan team kan chak phah sawt dawn tih a chiang bawk a, season a nghahhlelh awm tawh hle. Enga pawh chu ni se hun pek belh erawh kan la mamawh dawn a, inrin ang rup rup a rawn che tha nghal tur chuan min beisei lo ula, kan tha ang tih erawh ka sawi chiang ngam tiin a rawn sawi thung. Arteta pawhin thu thar a rawn nei a, season thar lo awm turah thawin-ah towel chu hman ni tawh lo tura a duh thu a rawn sawi. Kan hriat angin lawng thaw nei thin te'n towel an hmang thin a, hun an khawhral tam thin hle. Hemi chungchangah pawhin Mikel Arteta hian thu thar a rawn nei a, towel hman thin chu tih tawh loh ni se tiin a rawn sawi zui ta a ni. Enge kan ngaihdan le? A thenah hi chuanin a ninawm chang pawh a tam ve thei fu ang chu. Arsenal captain Martin Odegaard pawhin Bruno Guimaraes chu rawn fak hlein an team tih chak belhtu a nih thu a rawn sawi. Martin Odegaard chuan ani hi indona hmachhawn mi a ni tih a chiang a, Premier League-ah champion a duh a, chumia helai rawn rawn kal pawh hi a ni. Keini lam pawhin tihpui kan lo tum dawn a, ani pawh hian theih ngei a tum tih ka chiang bawk. Community Shield-ah a khel dan te han en chuan a lakah hian beisei a sang hle a, min tihpui theih ngei pawh ka ring. Kan that phah sawt dawn tih hi a chiang a, Guimaraes kan team a rawn lut hi chu a lawmawm hle tiin a rawn sawi. Hetiang karah hian Arsenal team tan thu lawmawm loh hriat tur a awm ta thung a, William Saliba chu hun rei tak a chawlh a ngaih tur thu rawn ti chiang taiin October thla hma chuan an team ah a kir loh tur thu an rawn ti chiang ta. Kan hriat angin World Cup ah Saliba hi a inhliam a, a hliam hi ngun taka en dik a nih hnuah hun rei tak a chawlh a ngaih tur thu tih chian lo ni tawhin tun dinhmunah pawh October thla hma chuan a rawn kir loh tur thu tih chian a rawn ni leh ta a ni. Arsenal team tan a pawi hle te pawhin a rinawm. Manchester United tana lo inhlan tawh Michael Owen pawhin thu thar rawn neih chhunzawm ve leh tahin Benjamin Sesko chu United hma bak a nih loh thu leh Rashford chu hmang rim tura a duh thu a rawn sawi. Michael Owen chuan, United team hian Benjamin Sesko hi an la ring tawk tih an lo sawi tawh thin a, mahse ka ngaihdan tlang takin sawi ila, ani atang hi chuanin hun tam tak thlir tur a awm lem lova, hun lo kal turah United team mi tha tia sawi tur a ni lo bawk ang. Rashford bik hi chu a tha tawk em em a, United hian hmang rim zawk se, Sesko ai chuan a tha zawk tih ka chiang e. United lam pawhin chu chu an hriatthiam ngei ka ring tiin a rawn sawi. Martinelli pawhin duhtu nei chho leh ta ṭak ṭakin Saudi Pro League atangin sawmtu dang a hmuh belh leh ta a, nizan lamah khan Al Sadd lam chuan seng luh an tum thu rawn puangin Middle East lam hian ani hi an awt hle. Kan hriat angin tun dinhmunah Al Sadd lam hian Euro maktaduai 50 vel chu thehchhuah an tum nia tarlan a ni a, Martinelli hma lam hun hi a chiang lo ang reng khawp mai. Tun dinhmunah hian Europe atang pawhin sawmtu eng emaw zat a nei a ni. Barcelona lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Victor Gyokeres chu seng luh an tum thu rawn puang ve leh ta hian an duh ber te an seng luh thei dawn tak lovah chuan Gyokeres lam hi an hawi ta a ni. Barcelona hian Alvarez seng luh an tum a, an hlawhchham. Chumi hnuah Luis Suarez seng luh tum leiin an hlawhchham lei a, tun dinhmunah Ferran Torres a lo chhuak tawh bawk si a, Gyökeres lam hi an hawi ta a ni. Arsenal team lam hian hralh an phal leh phal loh sawi a la awm lo thung. Jacobs Benan a tarlan danin Pedro Neto hma lam hun pawh a chiang chho hnai ta a, Pedro Neto hi Chelsea lam chuan a manah Pau million za an phut thu rawn ti chiang tahin hei hi chu Saudi Pro League ina an lak luh duh chuan tih chauh a ni. Europe lam atanga sawmtu an awm chuan Euro maktaduai 70 vel pawhin an phal niin an sawi. Tun dinhmunah Al Hilal chuan Pedro Neto hi seng luh an tum mek a, sum pawh theih chhuah nual an lo tum tawh a ni. Mimal thila inremna a awm hnai niin an sawi tawh bawk a, Al Hilal hian Pau million za hi an theh chhuah ngam chuan an seng luh mai a rinawm. Ibrahim Mbaye pawhin thu thar rawn nei leh tahin Liverpool lam chuan seng luh dan kawng an zawng leh dawn niin an sawi. Mbaye hi kan hriat angin tun hnaiah Liverpool chuan an hawisan niin tarlan a ni a, Fabrizio Romano-a'n a rawn tarlan danah erawh Liverpool team lam hian seng luh dan kawng an zawng chho leh ta niin an tarlang. Kan hriat angin Liverpool lam hian ani hi an awt em em a, A agent Jorge Mendes pawh an be chho tan tawh niin an sawi bawk. PSG lam hian hralh an phal thu an lo ti chiang tawh a, tun atanga rei lo te engkim a chian a rinawm. Henrikh Mkhitaryan pawhin thu thar a nei a, Mourinho nena an inkawp dan chungchangah an zawhna chu rawn chhangin, Inkawp tih khanin coaching lamah a ni e. Mkhitaryan chuan United team ka awm lai kha a hreuhawm hle. Zan khat chu message min rawn thawn a, WhatsApp ah a ni. Mkhitaryan khawngaih takin he club hi chhuahsan rawh min rawn ti ringawt a, mak ka ti hle mai. Mahse training kha chu ka kalpui chhunzawm zel a, mahse WhatsApp kaltlang hianin zanah min rawn thawn leh a, a message ngai bawk kha rawn copy paste lehin he club hi chhuahsan rawh, kan mamawh lo che tiin min rawn hrilh leh a ni. Mahse training chu ka zawm chhunzawm chho zel a, hmaimi hnu hianin A message chu rawn thlak ve ta hian, Mkhitaryan khawngaih takin min chhuah san rawh, Alexis Sanchez seng luh ka duh tiin min rawn hrilh leh a ni. Hemi hnu hi chuan hrehawm ka ti zual hle mai a, a hnu lawkah kei Arsenal ah kalin Alexis Sanchez kha United ah a kal zui ta ni tiin a rawn sawi. Liverpool lam pawhin Bradley Barcola chu seng luh duh viau mah se, a man chungchangah an la inrem thei lo niin a lang a, PSG lam hian a man an chhiar to ang reng khawp mai. An chhiar hmasak ber kha Euro makta duai 150 a ni a, hemi hnu hian tunah chuan titla hniam ve leh hretin Euro makta duai 30 atanga 40 velin hralh an phal niin an sawi leh tawh. Enga pawh chu ni ta se, Liverpool team hian seng lut ngam tak maw? Bradley Barcola hi season liam ta khan PSG lamah an player pawimawh ber a ni lem lova, tin, a khelh dan han en phei chuan a risk te pawh a sang hle. Heti chung hian hetiang zat hi man an chhiar a ni a, Liverpool tan pawh risk lak a man to taka lak luh kha a har ve deuh ni te pawhin a lang e. Manchester United pawhin nizang khan Middlesbrough atangin Radek Vitek chu seng luh an tum thu puan a ni a, Vitek seng luh tur hian pawng million 14 vel chu thehchhuah an tum thu puan a ni. Radek Vitek hian duhtu a nei nual a, tun dinhmunah United mai bakah City leh Chelsea te pawn an hel ve mek bawk a, a hma lam hun hi a chiang lo hle. United team hi zawm a duh ni te pawhin media te chuan an tarlang tawh nghe nghe. Santos team leh Vasco te an inhmachhawn tum khanin inkhelh hma an inchibai tumin Vasco player Thiago Mendes chuan Neymar a chibai duh lo a nih kha. Hemi chungchangah hian Neymar chuan thu thar a rawn nei a, hreawm a tih thu leh tul lo taka a chibai duh lo kha mak a tih thu a sawi a, a lawm loh thu te pawh a sawi. Neymar chuan inzah tawnna hi football ah a pawimawh em em a, tun hma thil thleng te kha chu kei chuan ka theihnghilh tawh a, ani hi chuan a lo la theihnghilh lo a niang chu. Tun dinhmunah chuanin PSG player ka ni tawh lo va, kan thinrimna te pawh paihthlak a hun tawhin ka hria, kha thil thleng kha a professional lo hle tiin a rawn sawi zui bawk. Kum 2020 khan Lyon leh PSG te an inhmachhawn tumin Thiago Mendes in Neymar chu hlauhawm takin a tlawh lui a, red card a chawi a, Neymar hi a inhliam zui ta nghe nghe a ni. Hemi hnu hian Vasco tan Thiago Mendes hi a khel a, Neymar hi Santos tan a khel ve ta bawk. Inkhelh hma khanin a chibai duh lem lova, Neymar lo tlawh hliamtu Thiago Mendes hi a thinrim zawkah a la tang tihna ni ber mai. Atletico Madrid pawhin nizang khan thu thar an nei a, Nicolas Jackson chu seng luh an tum thu rawn puangin Jackson seng lut tur hian sum theh chhuah nual an tum. Jackson hi tun dinhmunah Chelsea lam pawhin chhuah tir an phal thu an lo ti chiang tawh a, Court of Sight in a tarlan dan chuan Court of Sight in a tarlan dan chuan Chelsea team atangin Atletico Madrid aiin a kal mai te pawh a rinawm. Tun dinhmunah Jackson hi English Premier League atang pawhin sawmtu a nei nual bawk. Arsenal lam pawhin an tlar hnung lam thuam chak an tum chho ang reng khawp mai a, chumi tan chuan Ezri Konsa chu sengluh an tum thu rawn puangin Konsa sengluh tur hian sum theh chhuah nual an tum. Arsenal lam hian a tira kan sawi ang khan defender thar sengluh an tum mek a, Saliba hun rei tak an chhawr theih dawn loh avangin mi thar sengluh tur an zawng chho mek a ni. Tun dinhmunah Aston Villa hian Ezri Konsa hi Chhuahtir an phal lutuk lo niin sawi thawm a leng mek a, Gunners lam erawh hi chuan seng luh dan kawng an zawng chho tan ta a ni. Manchester United pawhin an tlar hma lam thuam chak an tumna kawngah Igor Mantanovic chu seng luh an tum chho ang reng khawp mai a, feet ruk leh inches li zeta sang seng lut tur hian Freiburg hnenah sum thehchhuah nual an hreh loh thu an sawi. Benjamin Sesko thla chhang dawltu tur United hian an zawng chho mek a, chumi tan chuanin Mantanovic hi seng luh an tum te pawh a rinawm. A hlutna hi a tam ve ang reng tura ngaih a ni a, United hian seng lut ngam tak maw? Mikel Arteta pawhin thu thar a rawn nei a, no mawi eng emaw zat chawi an tum ngei thu a rawn sawi. Kan hriataiin Martin Odegaard chuan confi takin champion no mawi chawi teuh an tum thu a lo sawi tawh a nih kha. Hemi chungchangah pawhin Mikel Arteta chuan thu thar rawn neiin, A nihna takah chuan kan team hi kan special ta khawp mai a, no mawi chawi thei turin kan tha tawk a ni. Community Shield atangin bul kan tan a, a dang pawh tih kan tum chho zel ang chu. Season thar lo awm tur atan a hma zawng aiin kan tha tih ka chiang a, thil harsa tak erawh hmachhawn tur a awm thung ang. Team tha tak tak an awm a, mahse keini lam pawh kan tha tawk e. Enga pawh chu ni se kan team khelh danah ka lawm em em a, thil ropui ti turin kan inring tawk tiin a rawn sawi. Chelsea lam pawhin mi thar seng luh an tum chho zel a, Morgan Gibbs-White chu seng luh an tum thu rawn ti chiang leh tahin transfer kawngka a inkhar hma ngeiin Gibbs-White hi seng luh an tum dawn ta a ni. Morgan Gibbs-White hi a hma pawhin Chelsea hian seng luh an lo tum tawh a, an hlawh tling lo thung. Tunah seng luh an tum nawn leh dawn a. Forest lam hian chhuahtir an phal lem lo va, mahse Chelsea lam hian a kal thut a rinawm. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Gavi chu seng luh dan kawng an zawn thu rawn sawi ve leh taiin Michael Carrick hian ani hi a awt hle mai a, seng luh ngei a tum thu a rawn sawi. United lam hian Gavi manah Euro maktaduai 55 vel thehchhuah an tum nia tarlan a ni a, Camavinga lakah an hlawhchham hnuah A ni lam hi an hawi dawn ta a ni. Kan hriat ang hian tun hnaiah Barca lam hian an player tha te chu mak takin an chhuah tir nawlh nawlh mai a, Gavi pawh United hian thlem chhuah theih an inrin thu an rawn sawi ve leh ta a ni. Barca lam hian an chhuah tir phal tak tak kan ring em le? Chelsea lam pawhin thu thar an rawn nei a, Gusto chhuah tir an phal nia sawi a ni. Hei hi City lam pawhin hman tangkai an tum nghal niin an sawi a, Gusto seng lut tur hian Pau million 70 vel chu thehchhuah an tum thu an sawi. Enzo Maresca hian player thenkhat chu City lamah hian seng let a tum nihin an tarlang chho mek a, Enzo Fernandez nen sawizawm an nih hnuin Gusto pawh seng luh an tum leh dawn ta a ni. Bruno Fernandes-a hmalam hun pawh chiang lo khawp mai a, Bruno Fernandes hi tun dinhmunah Galatasaray lam chuan kum khatah Euro maktaduai 20 hlawh turin an thlem mek a, a hmalam hun a chiang lo hle. Chutih rualin United lam hian contract thar chungchang an be ve mek bawk a, United lam pawh hian an inrin tawk thu an sawi bawk. Bruno Fernandes a hmalam hun a chiang thuai turah ngai ta ila, chutih rual chuan United lamah erawh a cham chhunzawm a rinawm. Liverpool lam pawhin thu thar dang an rawn nei ve leh ta a, Nicole Tamade chu seng luh an tum thu puan rawn ni ve leh ta hian court of site in a tarlan danah chuan indawrna hi an kalpui tan niin an sawi. Nicole Tamade hi kan hriat ang khan player tha tak a ni a, beisei loh takin duhtu thahnem tak an awm laiin Newcastle United a thlang mauh mai a, duhthlanna chhe tak a ni. Khelna hmun pawh a chang tawh lo va, a khelh tum pawhin centre forward ang ni lovin attacking midfielder in an chhawr thin a, ani pawh hian a hlim loh thu leh club a zawm chu duh a thlang sual tih a lo sawi tawh nghe nghe. Transfer kawngka inhawng tura hian a chhuah ngei a rinawm a, Liverpool team pawh an rawn lang ve leh ta zawk a ni. Awle khami chin ha tun tum atan ni mai se thlirtute channel min ngaihhlut sak a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah tan min han lakpui leh ula, thu ngaihnawm tak nen inhmuh chhunzawm zel kan tum dawn nia.